Kha hmeichhe awm tha duh lo lu kan meh kawlh sak tak kha. Ziaktu Apuia Tochhawng. Aizawl veng pakhata yma hruaitu hlun ni reng reng thin ka ni a, ka thuziah atang hian chhungkaw keh darh pawizia te, fate enkawl that loh pawizia te, Kohhrana awm nghet thei lo a, zirtirna him loin mihring nun a khawih pawizia te inhriat chian phah ngei ka beisei a ni. Kum 28 June thla a ni a, fur khua chuan kan awmna veng chu a ti hnawng hle a, huichhuk thli A thaw vung vung a, chumi zan chuan yma leh VDP tangkawp te chuan kan veng mawnga hmeichhe inzuar leh damdawi tawlh thin te fuankhawmna hmun chu zuk thawn thut kan tum a ni. Veng thenawm te sawi pawh kan hlawh hle a, veng chhung mi thahnem ngai deuh te pawhin yma lamin hma la turin min ngen nasa a, veng a ti chawp an ti a, Chumi kum chuan yma President ka nih kum a ni a, nu ber kal tha lo, pumpui lawng vang leh naupang hrisel lo nen, ka hna nen ka buai em avangin ka chak lo hle a, phat mai ka tum lahin min remtihpui lo thuai a, Veng chhung mite nawrna a nasat em avangin ka nupui khawsik sang em em pawh chu chumi zan ruah sur bur bur karah chuan ka chhuahsan thei hram a ni. Vawiin chhun lama ka pa nen kan inhauh deuh bawk avang te, ka nupui damlo khawsik sang em em ka kalsan leh naupang Khawsik ka kalsan ngaite chuan ka thin a ti tawt teuh mai a, zirtirtu hlawh kan la thei lo te chuan min ti thawpik zual a. A engamah hma chuan chung mi awm tha duh lo ho chu ka va dim dawn lo rua em ka ti a, Tairawtiang tliang hlarh mai chu ka hum a, Palian thawkhat tak, fit ruk bawr vel tharum pawh nei ve tawk tak ka ni a. Zan dar 11 a ri tawh a, yma Information Office atang chuan kan chhuak ta dam dam a. Kawl a phe zawr zawr a, ruah mal a tla fuap fuap a. Chutiang khawkara chhuah vah chu a chak awm zawk zawk lo hle mai. Main road atangin step kan zawh thla a, zu hrei haw lam ang vang vangin kan chhuk thla ngar ngar a, kawng kan thleng thla a, kawng kamah chuan nula leh tlangval an lo zi hat hat a, haw nghal vat tur leh helai hmuna lo kal tawh hlek lo turin kan hau a, thenkhat chu an haw mai a, A piah lam sir deuhah chuan nula pakhat leh vai pakhat hi an lo inpawl a. Ka thian pakhat chuan vaipa hnungzangah chuan a hlap thum dawp a, vaipa na tuar chu a che rawng rawng a. Dimna tel miah lo chuan ka phih tho lawp a, inha nghal turin ka ti a. Kan nulai chu a meng rum kher mai a, zahna nei hlek lo chuan min han an khum teh reng a. A vai tawmpui mah tih tawh nak a laiin a malah chuan na deuh mai chuan ka han hlap pawp mai a. Na ti lutuk chu a thu hnawk a, ka thianpa chuan a chhip samah a tham a, kan office lam panin kan hruai chho ta a. Office kan thleng chho a, sakawr bak chein a sam chu kan han met kawlh miat mai a, zu rim a namin a rui hle mai a, a rui tih harh nan tuiin kan han lei a, a vawt bawk a, a harh kawk kawkin ka hria a. A harh chian deuh hnu chuan a tap ta hlawp hlawp a, Ka ngei deuh chuan, Zawngi, chap der khanglang suh, ka han ti a. Ben ka tum uai a, a hlau chu a indang ṭawk ṭawk a, ka beng ta em lo va. Nula chu a sang ṭha zeih zawih hle a, a hmel a ṭhain a pian a nalh si a. Awm khaw lo tur chuan a uiawm lam hret a ni. Ka pu te u, in hnenah hian ka chanchin hi sawi ve ka duh a, min ngaihthlak sak thei angem? a ti a. Han sawi ta che, kan lo ngaithla ange, ka ti a. Kan thingpui lum chu kan in a, nula chu a thu rem sauh sauh a, heti hian a chanchin chu a sawi ta a ni. Thingtlang khawlian ve tawk taka awm kan ni a, ka pa hi high school zirtirtu niin ka nu hi nurse a ni bawk a. An fanu neih chhun ka ni a, min duat em em mai a. Class 12 Science ka zir zawh hnuin Nurse ka training ve a. Ka nu hi ka ngaihsan em avangin Nurse nih ve ka duh a ni. Nurse ka training lai hian ngaihzawng ka nei a, Aizawla sumdawng hausa fapa a ni a, a hming chu Zamtea a ni a, min duh em em mai a, kei pawhin ka duh tak zet a. Ka training chhuah veleh inneih ngei pawh kan tum a, chung lai chuan ka hmel pawh a that vang lai a ni ang. Mipa min ngaizawng an tam ve hle a, mahse ka hmangaih tan chuan ka rinawm tlat a, sex ah pawh insum zo lovin kan che sual ta nge nge a ni. Sex kan hman dun fo avang chuan ka ruak lo thuai a, ka awm dan avang chuan hostel atanga chhuah tir ka ni a. Kan khaw lam panin ka haw chho a, ka nu leh pa te chuan min hau lem lo mahse a nuam ka ti hlawl lo. Innei turin kan inberem a, man leh mual leh kan inneih hun ni leh thla. Kan sawi fel vek hnu chuan Zamte chu a lo zin a, a hmel ka hmuh chu ka ngaihzia ka hre chhuak a, ka pawm chawt a, ani pawhin min ngai ve hle a ni tih a hmel atangin ka hre thei. Zamte chu Aizawl lamah a haw thla leh a, Silchar-ah An bungraw laiin a chhuk thla a, a lo haw lam chu truck nen na takin an insu a, ka pawh chhawn lovin a boral nghal a. Chumi ka hria chu ka lo thi dang aniang chu, ka nu leh pa ten min lo bawi sawm a, chaw ka ei thei lo a, thla khat dawn Ka mu mumal lo a, ka chau lutuk chu ka dam loh phah a, nau pawh ka chhiat phah hial a, inawh hlum tumin vawi tam tak hnam hrui ka la a, ka inngaihtuah chiang a, ka nu leh pa rilru nat dan tur ka ngaihtuahin ka ngam leh thin lo a ni. Zamte chu theihnghilh tumin ka bei a, ka pute huanah an ṭam ka ching a, ka pa sangha dil ka laih ṭhat tir a, Ka hlim ve em em a, nun dan pangaiin ka nung chho ve thei ta tial tial a. Chutih lai chuan kan khuaah zirtirna danglam tak a lo lut a, Lal Isua lo kal dawn, engmah hnathawh a ngai tawh lo an ti a, kan inah chuan an inkawm khawm a. Ka nu leh pa pawh chu a thusa ber berah an chang a, mikhual lo kal zinga pakhat chuan min en vung vung reng a, mahse Ka hmel ngei zawng tak a nih avangin min biak pawhin a rul tawk bakin ka chhang ngai lo. Presbyterian Kohhran kan ni a, KTP-ah ka inhmang hle a, Group-ah Treasurer lai te ka ni ve a, ka pa hi puitling Sunday Sikul zirtirtu a ni a, ka nu pawh Kohhran hmeichhiaah Committee member a ni bawk a. Mahse, chu zirtirna dang lo lut chuan ka nu leh pa te chu a ti danglam vek a ni ber mai. An inkhawm ngai tawh lo a, ka vawk vulh te chu an talh a, ruai an ṭheh a, ka thin a rim ṭhin em em mai a, kan mikhual te chu biak pawh ka be duh ngai lo. Nikhat chu branch hnatlang kan nei a, kan zo hma hle a, Chawhnu dar hnih velah chuan kan inchhung ka lut a. Ka nu te room atang chuan hmeichhe nuam tuar thawm ka hria a. Ka nu rawl ngei a ni a, kawngkhar chu ka nem hawng dek dek a, kan mikhual leh ka nu chu an lo mu dun a nih chu. Ka sa pup pup a, ka room lamah ka tlan chho nghal a. Ka rilru na lutuk chu ka tap zawih zawih a, ka chau bawk nen. Ka muhil zui ta bawrh bawrh a, ka mumangah hian mi pakhatin min lo sual a, ka harh zawk chu kan mikhual pakhat khan min lo fawp ngawr ngawr mai a, ka tal vak a, mahse a chak si. Finrawl ka thawh ta a, ngawi teh, min khawih rau rau chuan ka tai a na rih a, damdawi ka ei phawt ang a, i duh tawkin kan che dawn nia, Umm, tiin ka nui sak a, a biangah ka fawp zauh a, min rinhlelhna chang a hre lo aniang chu. Kalmera a damdawi ka dah chu laiin ka hmawm zauh a, chemte khawih thleh chu ka hum bo a, a bulah chuan inpeih hmel takin ka va mu a. Min bawhbeh ve leh chuan ka chemte chu kuai charin a hnung zangah chuan ka vit hrawih mai a ni. A na tuar thawmah chuan an rawn tlan chho va, an buaipui a. Ka pa chuan min zilh nek a, ka nu phei chuan ka hmaiah min beng a. An fanu min pawngsual tum Dem a hneka ka chunga an ṭuan ta hlauh mai chu ka rilru chu chemte a vih ang maiin a na vawng vawng a, ka ṭap zawih zawih a. An kal dan a bawraw telh telh a, an sermon thlakah reng reng chuan kohhran demna leh sawisakna thu bak a awm lo. Mipat hmeichhiatna pawh a huhoin zu hmang a maw le? Kan inchhungah chuan ka leng lo tial tial a, ka nu leh pa te chu an hna atangin an bang a, kan in pawh an hralh hmak a, Khawchhak lama khaw pakhatah min kalsan ta a ni. Vanlaia tla ang mai ka ni ta. Khawvelah hian beisei tur chuang ka nei tawh lo. Kan khuaah chuan chhungkhat hnaivai ka nei loh avangin Aizawla ka ni te bel turin ka chhuk thla a. Ka ni pasal chu zu a heh em em mai a, ka ni chu a vaw reng mai a, keipawh tawngkam chhe tak takin min tawngkhum reng a. Ka ni te inchhung chu nuam ka tih loh em avangin khawlaiah ka vak ka vak a, hmeichhe pakhat nen kan intawng a, a inluah ka insawn lut a, inzuar ve mai turin min thlem thin a, vaiho laka a inzawrh thin thu min hrilh a. Pawisa a neih theih dan atang te, a khawsak san dan ngaihtuahin ka chak ve ta riau a, ka inzuar ve ta tawp mai a ni. Ka thiannu chuan sum hmuhna dang a lo la nei cheuh a, number four a zuar bawk a, chu pawh chu ka tihpui ve ta zel a. Kan duham tial tial a, sum erawh chu kan khawl thei lo hle. Keipawh ka tal ho tial tial a. Zu nen, damdawi nen ka khawsa a, ka pawisa hmuhna tur a nih phawt chuan pawisak ka nei lem lo. Vai pakhat nen kan inngaizawng a, an ramah ka zui thla a, mahse nupui nei lai a lo nih avangin ka rawn haw leh a, a hma aia nasain ka tal bawr rawh a, ka thisen pawh a thianghlim tawh lo. Ka pa thih thu ka hria a, Ka mittui a tla lo. Calcutta khawlaia vai kut dawh thi nen danglamna ka hre vak ta lo. Ka inzuar zel a, tichuan zanina min hmuh ang khan ka khawsa vel ta mai mai a nih hi, a ti ta a. Ka hnuk a ulh teuh mai. Ka hawi chhuak a, ka thian dangte phei chu an lo men puai hlawm a. Chutianga hmeichhe riang vai leh khawngaihthlak chu Kan nawm a makin kan vuah a, a sam kan meh kawlh sak bawk a, ka va inthiam lo tehlul em. Khua a lo var uar tawh a, kan nula chu ka hruai haw a, chaw puar takin ka eitir a, ka chhungrilah chuan heng mite ber te chunga tih hi ka chunga tih in ni, Lalisuan a lo tih chu a lo thleng a, kan nupa chuan kan lainat em em mai a. Ka nupui chuan a lu chunga kut nghatin a tawngtai sak a, chu nula Notei chu a tap ve zawih zawih mai. Zingkarah chuan Notei chungchang ngaihtuah turin Branch OB meeting ka ko a, Synod Rescue Home lama dah ni se kan ti a. Durtlang lamah chuan kan chho a, ATC kan thlen chuan chulaia Pastor te leh BD zirlaite chuan min lo ti ding a, Chanchin min lo zawt a. Kan thiam ang tawk tawkin kan sawi a, an hostel warden chuan Notei lu chunga kut nghatin tap zawih zawih chungin a lo tawngtai sak a. A nupui chuan Synod Rescue Home lamah chuan lo zu dah phawt mai ula, a chhuah hunah kan hnenah awm ta mai se, kan lo enkawl ange a ti a, lawm takin kan inthlah a. Notei chu a nat thu leh A dinhmun a ngaihtuahawm thu min rawn hrilh a, rang takin kan tlan chho vat a, Synod Hospital lamah an lo admit diam tawh a, a hmel a lo tla kuam tawh a, nui sak chungin U Valte, ka dam chhung ni te chu a zo dawn ta, ka hun hnuhnungah hian Lalisua ka hmuh theihna tura nasa taka min puih avangin Lalisua hnen ka thlen hunah i chunga malsawmna a thlen theihna turin ka rawn ngen ang, a ti a. A chawl hlek a, he hla thu hi a rawn chham chhuak a. Ka sual zawng zawng nen ka lo kalin aman chawlhna min pe a, min tlanchhuah avangin ka fak ang, hla mawi chu sa zelin a hnen ka thlen chuan ka fak zual ang, thihna ata min humhim, ka fak fovanga Chatuan thlengin ka fak tawp thei lo vang tih chu mittui tla zawih zawih chungin aw lawi em em chungin a rawn sawi chhuak a. Keipawh chu ka insum hlei thei lo a chha chu ni e. Mittui tla zawih zawih chung chuan Notei khum ko tlang chu ka hmer ngawt ngawt a, nurse duty te pawhin an rawn hual a, pakhat chuan a kuah vawng vawng a, a mittui a tla ve zawih zawih a. Chulai hmunah chuan Pathian thlarau thianghlimin min rawn uap khup a ni tih ka hria a. A ni, ka hria a ni, Nicky Cruz-a Mau Mau pawl hotupa mite ṭihkhai ber mai pawh zawnghmutu chuan Notei a beidawnna avanga sual khur a tang mek chu beiseina eng a rawn pe a. Berampu chuan a beram bo a hmu leh ta. Aizawl Theological College lama Notei chanchin hria Pastor thenkhat pawh an lo thleng phei ve a. Notei tan chuan mittui far zawih zawih chungin Hospital tualzawlah chuan kan tawngtai a. Mahse Pathianin khawvel hrehawm takah hian mal tak leh baihvai taka a len reng phal loin a kianga thlamuang taka a awm a duh zawk aniang chu. Chumi zan dar 11 leh a chanve ah chuan chatuan a chawl tawh turin min kalsan ta a ni. A ruang chu kan inah kan la thla a, chumi zan chuan kan in khat tlatin kan awm a, kan zai tui em em mai a. HIV positive a nih avangin sarangin phui takin kan tuam a, mahse sarang chuan Notei hmeltha em em mai leh thlamuang siah mai chu A hliah khuh zo lo. A vuina chuan mi an tam hle a, veng chhungah a chanchin a lo darh zau hmanin mi khawngaih a hlawh em em mai a. Ka beisei leh rin phak bakin kan veng mipuiten an lo lainat a, pangpar leh puan petu pawh a ngah na rawh e. Kan kawtah te chuan mi an khat thup a, Vuitu Pastor chuan he hla hi ban nan a thlang a, Kristian hlabu number 183na, Lalpa Beram hote chu him takin chang tawp ber chuan min vel tap zawih zawih mai a, tlang sang leh luikawr thim tak ata leh lungpui phen atang te chuan Van kawngka thlenga lawmna au thang chhuak chuan, Lawm ru, Beram ka hmu ta a ti. Lalthut phah vela a ngel ten an lo chhawn, Hallelujah, Lalpan a hmu leh ta. Thlan khur thuk taka Notei kuang chunga Rose thehthlak pah chuan, Lalpa, i Beram i hmuh leh tak avangin ka lawm e, ka ti a, a tawp ta.